Odisa thil thleng hi dan tarmi ta tanga ngai tua chuan thil diklo hul hualani masen chanchin hriate ro chuan lungchhiatthlakin an khongai thlak takzet Peter pakhat chuan atupa kumsari mi chu cheng za ni in a hralh sumwang chu ni te mek ma se a hralhna suma it wang ani lova atupa hian malam hun eng zok anei thei a beisei wang ani he thil thleng hi mi hringa sum dona ni e tila adikna chin awm theiang in nei na te ni lo chuan sum manga mi hring hralh hrim hrim hi chu dan kal ani hul huala cheng za ni ani emo cheng vai bel chen ni ani emo adang lam chuang lova no pangchunga thil thleng ani ngat phei chuan dan thik thu a chele zual thrin ani fatan nupa te hian an la ti zongin kalpui don ta sela chu po chu aladik ta chuang lo falak hi danin a phal thlapa ma se dan zom tur le thu nei tu ta hriat pui ngei ngei angai thunga chutiang om lem lo chuan an lo in thlai thar hral ve deuh top maya anin hralna la chuan voksake zi khat po alei phalo hrim hrim le ngalani he thil thlenna hi batlia khwani ya police tele nopang chanvo hum haltu te chuan Peter pakhatin atupa hral ti chungchanga report an donangin he khwa hi anvapan ngala thilom danan han threchiang chu an beisei lo lam thil dai alo ne henu man soreni hian atupa kumsari mi chu alo hral nge maya a hralna sum cheng zahni po alo tel thlap boka mase a hral chhan hi sum wange ro chu ani haulowa a chomna tur sum anei to lo zok wang ni in child protection officer chuan soya nopang hi aleitu nupa te kutatrang hian chuin homa andalut ngal bokane man sorini te pi tu chanchin hria chian chuan thil thleng hi lungchhiatthlak tual pi soreni hi kumsom ruk panga mi ani ve to a chena in anei lowa arem chang la ya te anriak mai thina anin tununa tan hian sarkar chhom dolna engma adongai lowa kumsom ruk panga mi hani ve to in kutuma ama le atupa shrok chomna thok chuak tur chuan a upa ve to hle a kut do ti te mo ani ngot lo chuan han ti thei anei tam lo viau mai ane tuna andin munang hi aningai bik lo covid ripui len ma deuh khan apasalina thi sana afapa le amo tenen ancheng ho thina afapa hi chin hriat lovin abowa tun thlengin mu zui ani lowa amo le atupa tenen harsatakin an khosave nok thina amo hi covid lai khan athi vele a chutatang chuan atupa hi achom ta a enkol top mai bokane ama in chom tur poin ti fe angai to te lulnen atupa hi akudo mangin achom ve trok thina tunhnai khan a hriselna din mun atla niama atupa hi a enkol hlei thei lova reitak a enkol thei to don lova in ngain atupa hi midang hne na pe tila cheng zahni in a hral tangot mayane an khovisi ten he thil thleng hi an hriat hnuwa thu nei tu ten puna nopang hi a leitu te hne na tangin an hruai chuaka anin leitirna manza tan han hria chu pisoreni hian atupa hi sumle pai wang ni lovin achom zo to lo wang zo ka hral ani ti te an va hre chuak ta zela eile intura an lo harsa em to a pisoreni hi akotopa atang ve tak meu to alo nia a hral na nupa te hian anen kol mai ba ka lekha te anzir ti ranga an re theina tangin atupa tal hi atal chuat hei abeisei wanga hral ania a hral na man hi han hnem hnan pui viau na tur om lem lo a ming chawina ti ral ti na ani mel hle ane hetia thu nei tu te anin rolta ka chuan nopang hi nu chamen kolna homa andalut ngala baripada child protection center a meka api khongai thlak je hi midang poin an hmufu ta viau ani mel hle an khotlang chuan tar pension pe a chena in ngai to sak turin thu nei tu te an ngen saka
a hmu thei ngei beisei ani a thil ti hi lungin tan theina tur ani rualin anin hraldan hi atupa hma khonga ya ati ani awangin thuboyan siam sak don lo niom tak kane tanin lam soita ka chuan bihara tanin atanga zirtir to inziak tlinga oma kutkol nen appointment letter avala deuh rap maya tanin atanga zirtir tu hna inziak tling hi anwang hle ome gaya khwami vipin kumar hi kumsom pariat chung tanin an khung to a karmasa khan zirtir tu ni turin appointment letter adong tlat atana patma a bir jail atangin try 3 exam anti mai apal tlanga bihar sarkar chuan zirtir tu atan ala tinani chu appointment letter sem chuana hi bot gaya a moha body culture center a anneya kutkolbun chungin avalam ve thlapa an state industry ministerin zirtir tu ni na lekha hi alo hlan bokane zirtir tu hnai ro chu athokar ve theitlat tanina hian pokso ek wanga khungania lekhairo athiam phian danapur coaching center a athok thrina kumkhatle chan vekalta khan alaka hian he munazir lai kumtlinglo meche pakhat chuan complain a thelutin alaka moilo taka cheya apua vipina hi manin tanin an khungta achung thure lai chu a omzui donane tanina lu ma tangin vipina hi Bihar Public Service Commission nuaya nalak turatan ain puacha tanin an khung nuwa po atop sandu chuanglo tanin chunga hian le khazir chhun zom zelin exam hi apal tlang theya zirtir tu tan ain ziak tling tani vipina hian zirtir tu tana anla hi courtin thiam lawa chantir chuan sarkarin ahnukir le arin thua soya chuti rualin he thu buaya anpuna hi dotani thute asoitel bokane vipin hian tanin chunga le khazir chu thil ol ai ni lo ma se thil theiani thu asoi boka tang dangte po azir tir don niin atar lang nge tanin hi miswalte hremna tur ni lovin siam thatna tur ani anti thrina tanin thleng to te hi chu le khazirin a ngong vak lo turanga yene mase Supreme Court chuan Kerala a 12 that tuan man mitang pahni te chu online in dan lam kai hnoi zira phal saka insiam thatna kong kanzo tak tak done ati na thlukane hetia 12 tha thu boya thiam lo chantir to te berin dan zir thatle antum hi Bar Council of India chuan dodala chumi thu buayan ngai tuana chuan Supreme Court chuan lekhan zir le hi chu dodal chi ni lowang ateya an pahni hian lothiam ni turin entrance an machan to an paltlang theya an zirna hi chhunzom zel ro se nakina chhuazalen hun te po ala om thut theyania chutianga chuan an lamang tangkai theyang tin court chuan asoyane barlamin convicten online manga danan zir thei hi adu lova online a zirzo vek theila ani heklo tin High Court in dana zir aphal sakna hi Supreme Court an khinga India Court sang ber hian High Court thutluk na hi alo pompui ta thunga anzir chuak thayani chuan 12 tha thu boya thiam lo chantir to tanin atanga danlam thiamaron chuak ani dai dona antan ma ain antan nuwa an chhortlak fe don zok tinani vetlat